Keimahni tawk theuh ah kan buai neuh neuh a, Mawite pawh min rawn pui a nih hi a rem leh a rem lovin khale aw parte hei le tunge kep chu kan lawm lutuk aw thil dang min dawr leh la e e khawi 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 ka rawn la Kan sak lutuk. Naktukah concert an nei dawn e chu Manipur ho englo vel ta. Heta in lo ding ve rawh u. Mizoram designer popular lutuk a nih hi. Aw. A nuam ka ti. Matawng an tak nawn talu matawng chu ka thim ka thim e. Hiya nge engzah nge tiraw hiya. Ka duh talu. Ka dit talu. Talu. E hmar dang lai ka ngah ka nei lai chuan hmar tawng kha ka ka hmang ve thin asin group ah kan awm a maw i Evon Churachandpur tih group ah ka awm a aw chutah chuan. A nuam piah lam a ni. Bulei hun hman dan. Vawiin chu zing ka tho a, hei hna ka style in ruak a phei a, ka in steam bath a body massage ka tia a, chuanin hei vawiin chu mahni intih that nan hun ka hmang tak rawn kal a, min rawn ti tha belh leh dawn bawk sia. Ei Nalh vek a model chi chu mahse chungah chuanin i design lo hna tawh leh nangmah in a figure hi a hmeichhia tawp emaw inhmeh a inhmeh bik riau lutuk a han tih deuh hi i nei ang. I tih tur nia rin pathum chu ka nei. Pakhatnaah chuan Jessica Zetmari chuan Kimkimi nu nu Ruali chumi te pathum chu a ni deuh lo ang. Chumi pathum lo mi chu aw Thanthani ka Thanthani thlang mai ang. Aw Thanthani thlang mai aw i bawkawr kha a inhmeh em mai. Chuan ni leh maw hnute te nge hnute lian mawi tih. Hnute lian lo chu modeling ah chuan a mawi zawk. Hnute te a nalh. Te te ah hnute nei lo chu nalh chuang lo mahse hnute lian ai chuan min te deuh se. Keimah pawh hi hre i bra chu ka thum a ni phak nen hian ka hnawk min ti thau ka ti helai leh helai hi inhnaih tlat chuanin hnute keimah rek deuh ka hriat hnute lang chet hian figure a lo nalh ka ti a maw tile mawng lian nge mawng te i duh. Fashion industry ah chuan models an lo nih dawn chuanin mawng lian chu in lutuk mahse i show atan chuan mawng lian an nalh lo. A nalh chu ka tia mahse fashion show atan chuan nalh ka ti lo. Mahse an nalh chu nalh tawp ka ti ang kha. Nangmah ni leh eng ang nge thin ang ti ang kha. Mawng lian chu ti lian. Ah khatah ang chu ka buai lo. Hourglass shape nge. Chutah chu ka buai lo ka a tawp ka ti vek. Mawite hi maw a thawmhnaw hrim hrim hi hetia khai tawp hianin nalh deuh anga lang si lo hianin ka inhak hian a bet nghet thlap zel. Ka figure thlap hian a thu thiam a mak hi ka ti. Hak chhin tir a leina hei in lei dawn tihna a ni lo chhin chhin rawh u ka tia an hak chhin hian maw a mak lutuk pahnih pathum an lei ngei ngei a maw. Luka Kendall hi chu ui har turu lut a ver ther bawk sia a ver ther bawk sia e Luka hi chu thu awi bawk sia maw. Tih ka tak a, hei amah hi gym hi an in a awm ta hmun a nuam a chuan vawi hnih kan tiang a hei hi a hmaiah a vawt thler thler dawn. Kain duan kan duan zawk ang. Kan inhmuh khat zia hi Mawite. Phone ah chiah hian kan inbia a tira. Bet thlap mai hi a bun a ang tira. Engtin nge awm? Thla hman a Jenny ka ti sak kai hmu lo ni. You and I forever tih music video mawi khan an shoot na ah Ka thau tawh lo tunlai chu. Thau rawh. Glass effect kha ni ta maw hei chu hmai a ti mam ringawt a. Inah chuan i ti miah ang chuan nia ka haw tir loh na chhan che mahni a tih chuan maw kan mu hang si lo va i hre em a relax lo bawk sia. Style and go ah Mawitea hi a va in steam bath a a fai em em a ni. Hei hi Hriati nia maw Style and Go training chhuak vek a ni. Style and Go mi hi kan la thei tih em? Ka beng beh thing tih hi Melody rem thlei min pek a nia. Melody hi va kal ila mi thil pe chi nia mah hi thil hi min pe reng a, a thil phal reuh lutuk. Ui a van awm lo a van awm har tiraw. Umm an uluk em alawm. A chei chat chat a ni. Aw keimah ka ni tih hriat Ropui deuhin ti lang zauh zauh. Tia padikan awih awm lo tuk a tia. Mawitean thingpui tui tawk min lo lum hei chho nen. Eh aw umm mawi te na ka leng eh Rosie i chungah chho ang pawh hmel chu rual ui aw tikhan Val mawi lo a.